Hello, Mesalo Skincare Channel here to zong te kum sang ni som ni patum kum thar chi bai vek ule kum thar te kan chuang kaya pathian khongai na zara dam takin kan chuang kai cheu tura ka ngaya ka channel lo clear chin tu te le min support tu ka subscriber te ka channel member te in zara leo tun thleng hi kala ti theya ti mayang skincare te kan la soi the YouTube pa in chunga lom thu ka soya ti chuanin kum thar te kan chuang kai tapoka skincare lama ma son zel tu mela ti ro sang ni som ni pathum chu skincare lama ma son na le skincare mani vun enkol dan te belnan te thiam nan te mang chhoila ti ro chuanin kum sang ni som ni pathuma skincare lama kan ti tolo tur kan sim mak tur chi karon soidol ani sang ni som ni pathuma ti tolo tur list tun chum video a hian kan soidona atop tle milen sakdon nia ole kumsang ni somni pathuma kan ti tolo tur ma saber chu toner hi mai shuk faina emoti tolo turani kan vai chona ni lawanga ma se shuk faina tur emoti to kha kan lom chin toner hi chu apoi maya ege toner in ka shu fai mai chin ti te mai ka pi fai pelo chang chon toner hian ka shu mai chin ti te kanom china zan bu dona te bikin zan lama kha a fu lo lu tuka kan vun ta na poi lu tuka kan mai kha fai a fai tha tak lawa chen chu mai ti fai tu an ni tlat lawa toner chu kan mai kan vun pH balance siam thatu te tin kan vun ro lu tuk tur ti hnong tu te le kan vun enge I lo ti balance tu mo kan products te lu thatu ra lo pui tu te kha ani wangin enge products ang kan man tur te mo khati kan vun ko lu thatu ra lo pui tu kha ani wangin mai shu faina moti to lo reng turania toner chu mai phizwa mai ro ma dewin mo mai ro nuwa po thei thawa ma se mai hnong lai te pon man theya lapua pon na shuk thei lu tu ka hi chu lapua po man theya a hnoi nan chon ma se ke chon in kutan hnoi mai kha ka suggest bela chen chu products a heklo boka lapua kai vel tur te khamo khak tiang ange kai ral tur ke kha om lowa kutan hnoi mai hi tha ka tia toner hi achang kai mayat enge mai ro tan pe chon vun ti hnong bel tu mo vun ti hno enge vun hnong pe tu vun ti hnong tu kha ani na lai tam ta ko ma chu achat na ni boka tin products asirin achat dan te a tho dan te nang lo thei boka toner hi manangai nge ye kan ti ani chin lo na chungin achangkai apoi mo ve ni ole chuanin sangni somni pathuma kan ti to lo tur panhina chuanin mai phinan sabun rem chang ka mang chin ti to lo tur ani tiang hi abigin mi pa hian kan sing tlang puya ngai sam deuh phei chuanin omom ka phi mai chang le changphut sabun henge insuk na sabun ang chite ka mang chin te kan tia ti ro chen kha chuanin tikhanin ol sam khanin kan che china ma se kha alo thabek lawa atopa kan buai le tho atira apoi wak lawin lang ma se tin kan lola no pan lai deuh phei chuanin apoina kha alang wak lo ni vuna chuan mase kha kan lo upatel tela nuwa khan alo lang chuak tel tela kan vuna achan chu atopa kan boi tho ka ti kha tuna hianin enge timayang mipa chuti khati kan ti china mipa vek hian mase atopa chuan an boi tho mipa hi tia ka suyang inupat nuai in boi tho kan ti nge achan chu mai vun enkol lo na tura enkol kha chu mai that na ngai na khaum lo shim atopa kan mai vun a chia kan boi le tho problem sang atam mai kan ti mai tiang chalai ke rol deuh hi chuan in mi ron zot vak lo mi pa chuan ma se kum upalam hian in mi ron zot tlang pui chu ka soidu nia upat nuwa kan boi tho in boi don tho kan ti ni chu tuna chang hian in uluk wang po ni lowin man tur chale man tur dik zo ko ma chu kan chia tangai abikin mi pa mi pa lampang hian kan ngai asam china me chia po kan omze ti chu ka sia chu wang chuan mai phinan sabun lo man to lo tu mai phina sabun chi a omani chuan mai phina sabun chin mangani chuan chu thu shanani chuan in ti to lo tu list pathumna chuan in voile khata skin care steps ti cheu lo tu rani voile khata skin care kan ti cheu hian steps tam tak kan follow hianin kan win na zo lo the ni entinan tui bottle khat hi voile khata in zo seng mi alawang ti ro in zo don la han tum ta lang chuan hak bol in ka ringa ni tian han ang la han enge han in tul char la tui kha hak bol ang tholoi ni omrei theidon box si lawa chu khatiang che khanin entirna ni chu khatiang che khanin ivun kha ain rin main mo voile khata 7 steps 8 steps 10 steps te lo follow ve top khan ivun khana hak boranga kha ivun ina zolo let zo kanga ivun ina twal let zok don ani chu kan vun mil to ka kan enkol thiam khanga ya voile khata skin care steps follow pop lo tur ti cheu lo tur ani chu chu apoi mo lu tu chuanin ti to lo tur palina chuanin
chun lama skincare ingredients active big in active entianan mighty sensitive te a big in retinol te niang AHA BHA te mo khain hi man reng lo tur ani I cream mangchia po BHA te po mai theya tin asera mangchi te point AHA BHA te mai theya he P5 ngai khela wangchi khan mo khatiang ani po khanin I chun lama man lo tur vun ti sensitive thei chi te khatiang khanin enge sunblock te sunscreen te kamang tholo min ti mai thei ma se kha enge ani ringot lo ivuna no kha chuan ivuna no na kha chuan sunscreen po lo mangla I reapply that lo phei chuanin ivun kha ni salaka ati no tinga ni sa do kha ati chak lo zwal ron ani chu apoi lu tuka I pigmentation duk te asiam ma a tin mai chuar te mo asiam ma a vun ta na chalo tam takha athleng theya chu heng ho hi chu zan lama in lo mang zel zok don ya pani pathum po lo ne maula I vole khata man rol te po kha rem lo mai the chu wang chuan zan enge I ahman dan tu routine kha seta mo ahman hun tur te seta I fel fight ta ka siama tenga man chau zel zok tur khani o sang ni som ni pathuma skin care la ti to lo reng tur chu khochat ni chawin nilan ni chaw ni chwa ni chawin sunscreen man to lo tur o chuna ni to ek chuan mo chuna ron ni chuan enganga khachia khodur thim po ni se sunscreen man shim tur man sham tur man nge tur bok I apoi mo lu tu ka chan chu ni kha lang lo ni lo khwa ron en chuan ni a chuak nge I khwa en na chan chu ni a ron lan wanga nia khwa ron en kha I chumin ni enge I ni a lan lo na chan chu chumin a hlia wang mai ni ya ni han sat zia chu han en tha zia chu ti ro soi ta dei la I enge I khatianga chum cha le dum nguk ina at hlia khu vek po khan kho eng min la ron pe thei tho ni chuang chuanin chuma chang te khan UV rays te kha ron lakal tlang vek thei thawa ni sa lo ma se mo chuma chuan sunscreen man nge tur ni apoi mo lu tuka winter lipon classic khochiat Rasul bur lipon man tho tur chuna ni to shim chuan zan lama chuan angai chuang lawa ti to lo tur sang ni som ni pathuma ti to lo tur parukna chuan makeup wipes man to lo tur hi apoi mo lu tuka kala soi ngai lawa I tuna ka soyang tlemi ka soi thui do me the hemi biki achan chu makeup wipes mang inom nol ti ka shachina makeup wipes in mai makeup hi atify kim lo ani I enge mo he alang chin chu tify mai theya ma se hetia in han nuai ti ro makeup in han nuai kwala in han shu kwala maya khan makeup kha ati dal kwal mai ani alang china chuanin lang 5 year ma se chungri lama I invun ko chung lama khanin a fai chatok lo cleansing balm te cleansing oil te micellar water te ang hianin ati fai ne velo ani mo a chungril te kha azu e fai ne velo ani makeup wipes te hianin chu alo tlom de upon ni mai thei ma se cleansing oil te cleansing balm te tiro micellar water te tlom tak chatak om ve thawa chu wang chuanin makeup wipes man enge double cleanse na chuan makeup wipes man to lo sham a cha san hi som hi pathuma chuan I mang to lo nga mangu I achan chu kan makeup hi kan face wash te po hian na ati fai ne lo chang om ve thawani achan chu waterproof te lo ne kha wang ta kan cleansing oil te cleansing balm te micellar water te mang kan ni china ti ro chu wang chuanin makeup wipes po hian ati fai ne tok lo chu wang chuan sang ni som ni pathuma hian makeup wipes mang to lowin cleansing oil emo cleansing balm te emo micellar water te in mai makeup ti fai tongu chuanin sang ni som ni pathuma ti to lo tur list pasarina chuanin body lotion maya noi to lo tur hi moisturizer ang mang kanom china hi ati chi vak lowa ati chi viau lo bok chuwang chuanin achan chu ka soile phatang achan chu vun ko no thei thilom china ni body lotion a hianin achan chu alo heavy to alo rich to china mo alo thick to china I enge maya noi chin tok tur maya noi enge I entinan I products pakhat kha I mai noi te body lotion noi theite inang ran kha lom ta ni ma se kha body lotion a chuan alo tam heavy to big china maya noi chin tur kha om ve china ni chu ingem I vun kwa no pui lo tur tok vela man thei chin tur kha om ve china kha body lotion a chuan an mang tam to china ni chu chuan in vun ko no pui chu chuan in vun kwa te kha no pui theya maya big kha pui maya chu wang chuan in body lotion na zong hi man lo tur ani moisturizer la chuanin enge cream a chuanin mai hnoi che chun moisturizing lotion in ti te pom china heng hi chu apoi chuang lo for face ani chuan
mai ta na ni chuan a poi lo ni chu ma se body lotion ni to chuan body ya body chu body ya mai chu mai ya chu tiang chuan thia shan a hun to ni sang ni som ni pathuwa chuan ni sang ni som ni pathuma kan sim mak tur chu he chu ti to lo tur me ba ka sim mak tur chu mai bol kheu emo de to lo tur ani he chu kan soi ngun to a chan chu mai ser duk te siam duwa I mai tilang nal lawa mai chikte tiro a thlen na sa thin ani ti to reng reng lo tur ro kha chuanin sang ni som ni pathuma ti to lo tur pakwana chuanin product star kan manin ni tine mo zantine mo man ngal pop lo tur ani kan vuni na ngei donem kan vuni na zo donem ti kan shelo chuwang chuan kar khata voi ni emo voi thuma man lek kha atok chawani kha kan share reng angai entinan product smile deuh po lo ni se kam deuh po lo ni se kan vun khanin thil thar kha atem dona I voi le khata thil thar loin adjust khal pop kha ahar sa ve ni mishing kan nun na po kan nun dana po tiro thil thar kan wa enge kan wa ton chuan kan in adjust angai ve china tiro khatiang che khan kan vun po khana lo adjust angai ve china chuwang chuan thil thar kan man don reng in voi thum kar khata kan mang chau tur ani ni tin san tin man ngal pop lo tur ani chuan in a top bel som na chuan products kan man te thak kol pop to lo tur ani ka ngei lo niang tiang thak kol pop to lo tur kan ngei lo tak ani chuan in voi ni thum mana ron lang chuak don tiro chuwang chuan in kan ngei lo ni lo chuan a effective lo ti wang me mi ten thak ngal pop lo tur bul khat man zo sham tum to tur ani he hian in na sa takin in sumpo a safe anga I tul lo khan skin care wangin poisa man vak te kha a safe don ani idu etinan products lo le thara kar khat ve le manga a thok lawin ka she itia adang iwa cha le ngala adang iwa le le khatiang tur khani lo I voi khata I man khop le I man thei chau tur I man sen chau tur I man khop chau tur kha leiro cha ro enge nakina po apoi lo tia cha khol vel kha atul lo ani I man zo main I man zo dona I shia ta khan I man zo ma kar khate mo kar ni oma khan I man le du tur kha chu cha chola vun khanin I man kol pop chuan kan vun bok khan atwar tu chu ke mani tho kan vun tho ani khatia kan man kol pop khan atwar tu chu kan vun tho ani ya chuanin kan vun ina dor chuan ke mani bokin kan tora kan ril ro na ti ro kha apoi lu to ka I kan hnual pha thin chuwang chuanin voi le khata products man thak kol pop to lo tur ani chu kan share reng tur kan von tat tu sang ni som ni pathum chuan kan moto tur ti hial teang I tun kum sang ni som ni pathum a hianin products man ka thak kol pop to don lo kamang bur khat kamang zo nge to ni ti kha thupuya kan ne yang kan ne yang ai le khati zong kha ti to lo tur sang ni som ni pathuma ti to lo tur ka ron soi thei te ni ya kan soi kim viau lo me thea kan soi chun te lo tang kai pui lo hlok pui nge ka be sia tin kum thar khu hon na ani boka I lo hlok pui nge ka be sia khong eta kin ka channel te mi lo subscribe pa ka video te mi lo like ka mi lo share sak sel turing ka som chewa anwai hian affiliate links le coach kan ina te ka ron dal yang khong in mi lo man tang kai sak veula video le pega kain mulia chau don dia